Umm a hmasain Rumliana channel a la subscribe lo te kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak leh theuh dawn i aw. Hetun tuma kan en chho leh tur hi Mualpheng khaw lampanga thleng a ni. Nizan lampang khan eh Pi Feli te chhungkua misual pahnihin an suam an suam tih lah a dik ber ang chu. Pi Feli pawh an sawi sa hial a ni awm a, tichuan an naute te pawh an vo a ni. Khatiang kha misual ina an tih dan boruak a ni. Tichuan tunah hian Pu Zodina, Pi Feli pasala pa kawmna, an kawmna a bul tang a tawp thleng en chho leh te kan tum ang a. Tichuan, sawi zau ngai, sawi bel ngai a awm a nih chuan kan sawi zau leh dawn a ni aw. Pu Hrum deuh hlek atang kan sawi ang a maw? Aw aw. An ni hi nia an nu hi Lalnunfeli a nia, nu ni tih hian kan ko mai a, an sawi sak a hi maw? Umm. Ih, an innei atang hian nuam sam hleih thei lo hian a awm thin a, kan hnenah an awm deuh ngar ngar a, tichuan kan hnenah an awm hnu a nuam deuh hret nau neih hun chho nen lunglei lamah a pa te hnenah nau nei turin a va phei a, tichuan a neih dawn tep hian an pa hian a va kalpui a, an nei fel a. Tin Mualphei an rawn hawng a, kan hnenah an han awm leh ngar ngar a, a nuam lo leh deuh nen khan. Tichuan tunhnai hian a nuam chho takah khanin kan va insawn phei mai dawn a mawn le, hei kan nuam ta deuh bawk a, tia awm ho reng ai hi chuanin te an han ti ve a, an inthlahrung ve deuh bawk nen. Nia inzuam a nih te chuanin A tha tho harsatna in tawh chuan engmah rawn sawi hreh su kan in tia nimin zing khan chawikhamah khan kan va indah phei an inluah chuan maw. Tuna screen a kan hmuh khi Pi Feli sawisatu te, kutthlak tu te, misual a zawng tu te an ni. Chuan a mak ang reng khawp mai a, amah hi tual chhungah hian hmelhriat pawh nei lo, tual chhuak miah lo ang tluk thil a nia inkhawm leh engemaw an nawm hret lai dawr a han kal zawk tih ang chauh hi ni mai a, a bak hi chu in hi ni mai a awm hi. Ih tichuanin nimin chawi khama kan dah phei kha an awm a, an pa pawh a awm a. Tichuan an pa hian tlai lamah badminton a khel thin a, ka va inkhel ve lawk nge tiin a chhuahsan a. Tichuan An pa kha phone ta khami hlan khan misual kha an lo lut ta a ni. A sawi hmang chuanin tiang suih chawp deuh hian rawn keng a ti. Kawngka an rawn lut thawm kha ka hria a, room atangin nau ka buaipui kha ka va en a. Tichuanin an rawn lut kha room ah ka tlan lut leh nghal a, naute ka va buaipui tur kha min rawn tham a ka samah hian. Min rawn hnuk chhuak nghal a tia maw? Tichuan ka che vak a, mahse a tia sawlai veng te chu in a khat avang leh an thenawm te ngei ngei pawh hmanni lawkah lei min avanga in thiah te an lo nia tiang khan thawm hre pha tur mai khan lo awm lo deuh bawk nen. Che reng reng suh. I i che chuan naute pawh saw kan that ang te an lo te an lo vo a ni. Tichuan a ka khan hnawh sak ta a, a kawr a thawmhnaw te kha an pawt thler vak a, tichuan a kekawr te pawh khan han pawh thler sak mai piah lamah chem te thleng khan an lo zai thler sak nasa mai a maw? Tichuan an pa kawng hren Bedroom mi khuma awm kha an la a, tah khan an lo hlap nual bawk a, hei amah pawh tun thleng hianin a la tho harh lutuk lo a maw, chaw te hi chu rawn ei ve a, a bak hi chu khum lamah hian a la ni deuh rawt a, la sil ve deuh te pawh a nia ang a, chu chu a nia tichuanin eh an room ah khan an han check ta an drawer leh Almera, steel almera vel kha an hawng a tikhan thawmhnaw te khan paih dar pheng phung mai a. Tichuan almera a wallet a an pawisa nei ang chhun ve te kha an lak chak vek bawk a. Tichuan an chhuak leh ta mai a misuala chu. Tichuan amah chuan in va en zui engtin nge an kal dan tih lam pawh ngaihtuah ngam ta lo khan an pa kha phone ta. An pa a va phone a, tichuan an pa tlan haw nghal a. A eng emaw harsatna nei tur khan a ngai nghal a, an pa pawhin amah kha chiang lo ve thin, hei han kaih ve thut thin khan. a nih avang khan buaina a nei deuh aniang a tiin tlan haw nghal a. Tichuan an pa tlan haw khanin min rawn phone nghal a, A pa, a nu nen in awm dun em? Lo phei lawk teh u a ti a, eng nge ni ta a ka ti, a rawn phei vat rawh u a ti a, phone kha a dah deuh hmak ta bawk sia kha chuan keini hlauthawng khan bike a tlan phei nghal ta rum rum a, kan va thleng phei a thutthleng ah hian a lo thu a nu nen an han inkuah thlawp a, an tap zawih zawih a, chuanin kan han en vel a, thawmhnaw vel te lo thler pheng phung mai kan han lainat khawp a, engtin nge tih te kan han tia an sawi mai theih loh a tir phei chuan. Tichuan kan han hriat chian takah chuan umm Police ah nge VDP ah report tha ang aw kan han tia a, engpawh ni se a hnai vai zawk VDP lam hi hrilh vat ila an lim tul leh tha an ti nih chuanin ih Police te pawh rang lamin an hrilh tur a ngai la tiin VDP chu kan hrilh ta maw? Ih tichuan keimahni remhriatna khanin Troy zo kan khaw kalpel ah hian Troy zo khu a awm a chuan eh chumi ah te pawh chu kan han phone nghal a kan thian te kan ngam tlak khawp tang hruaitu te pawh in lo duty sak teh u khalamah lo kal an awm em tih ten kan han tia ni e an ti an lo duty nghal a rual lung lam te pawhin tiang chuan kan va ti vek a road block kan siam nghal a an ti a ni phei chu hetah leh chim peng thleng khanin a rawn tlan a an lo ngaihven hle ni tih te pawh kan han hria tichuan lenchim lam te pawh kan han hrilh bawk a. Tiang chuan thei ang ang chung kan han buaipui a, VDP te pawhin police an va put nghal a, police te pawh an lo chho a, investigation an rawn tia a lai an lo chho va, engkim thla te an rawn la a, ah a nu nui ngei pawh chu kawmna te an rawn nei a maw? Chuan phone number ah duh tu te maw a hnai vai deuh deuh te pawh phone number thlengin an han la ve bawk a. Tichuanin engpawh ni se inkhuah hian rinhlelh awm ang hmelma deuh te nem te an han tia. Hmelma awm tur kan neih awm kha kan hre bawk si lo a, an mi tur chhuak lo lutuk. Mi pawisawi ngai pawh ni lo an nia, an nupa pa hian khatiang an neih awm kha kan hre bawk si lo, rinhlelh tur tak ngial pawh hi kan hre chiah lo va ni a nihna takah chuan. Khawvel hi suahsualna hrang hrang a tam tawh khawp mai a, mi hi kan indim vak lem lo a ni, misual misual bik han sawi ta ila maw, misual angah chuan kha tunah pawh khanin an han sawi sa a, tin an naute pawh i bengchhen chuan kan khat ang ti khawp khan an vo a ni. A zia lo khawp mai a, hetiang anga suahsualna awm thin hi eng nge niin beisei ang, eng nge ni an duh ang, chutianga han sawi sak khawp khawp chu tih te kha rilru awm a ni. Ai, amaherawh chu engpawh ni se i anmahni kha a khawihtu te kha an tawng a pai a ti bawk a, an hmain tuam a, an pianphung leh an thawmhnuak te chu an hre ve deuh bawk a. I tawng pai nih takah chuan tiin helai kan khawchhunga raltlan ho te chu kan han khawm an han khawm a maw? DPP leh police lam chuan amaherawh chu thu chiang zawk leh engemaw tak chu kan la an la hre lo ni turah kan han ngai a, hian la bawh zui zel turah te pawh kan han ngai a, an ni kutah hianin kan innghat khawp mai a tihian theihtawp chuan min dap chhuah sak ngei turah pawh kan han beisei deuh a ni. Aw aw. A nih chu kha pui a zia lo hle mai a, a i fanu pi feli pawh a lainat awm a, a hlauh tur zia, thlabar tur zia kha kan ngaihtuah lainat awm hle mai a. Chutih rual chuan thiltu leh ngaithlatute pawh kan sawi lawk duh chu hei tunah hianin thenkhatah an man ang deuh hlekin thuthang a awm a, amaherawh chu kan han bel chiang a, kan han inzawt kual a, man an la ni lo tih lai kha kan sawi belh lawk ni ta se a tha awm e. Tichuanin Pu Zodin, Khami vanduaina i fanu te chunga lo thlen hun kha. Pi Feli sawisatute an la man lo tiin a rawn sawi a ni. Man sela a va duhawm em? Hmun dangah mi chhungkaw chungah khatiang khan an che leng ti hlawm khawp mai a. Theih hram chuanin kan hotute hian ngaihven rang zel sela, man chhuak vat sela duhthusam a ni. Dar engzat vel bawr nge nia inrin deuh? Darli leh Darli leh chanve tih bawr chho vel, inkar bawr chho vel nih kan ring deuh. Umm a nih chu. Tichuan eng nge Felix kha hospital ah te check up neih ngai khawp ten kut a tuar em? A chutiang tur em chu ni lovah kan han ngai hei kan han kalpui lova maw? Umm. A ruh tliak leh eng emaw hliam thar han tiang teh chiam chu a nei hran lo va, an han kawng hren a han vuakna deuhna leh an han hnuh velna kha a ni deuh mai a. Amah hi taksa erawh chu a sil deuh a, a mal te pawh hi a khup bawr vel te pawh a duk deuh a, a vung ve deuh man chu a ti tur te chuan an awm deuh a. Hospital panpui em em ngai a kan han ngai lo deuh ringawt a. Umm umm a ni chu misual te kha an chet dan kha a rova hle mai a rapthlak hle mai a man an phu a hrem an phu tak zetin kan hria tichuanin enge tun dinhmunah man an la nih loh vang khanin khami misual te a rawn lut a te kha an hmai an tuam chungin enge an thuamhnaw leh an pian hmang awm deuh te kha insawi ve mai thei nge har deuh em? A sawi thei e aw. Umm. An hmui kha hemi smark ni lo ih enge ni kha scarf scarf chi deuh hian lampang deuh hian puan ang chi hian an tuam a tia maw an mit bul thleng hian an tuam a an hmel hriat theih miah loh tur khan tichuan kekawr bul an ha ve ve tiin ka hria kekawr bul dum chuan chapal an bun bawk a chuan Pakhat hian t-shirt a dum pawl lampang deuh hi a ha a, pakhat hi chuan a uk lam deuh atiin ka hria. Tiang chuan ha a, anmahni pawh hi te chhe zawk zawk chu ni lem lo va, marawh chu ah sa tha chu ni lo a, te lam deuh sang ve lam deuh fit nga leh in chi ruk in chi sarih tih bawr chho vel chu an niang a ti deuh. Aw aw. A nih chu kha kut an thlak bakah khan sum leh pai te an han la chhuak a ni a, enge sum leh pai bakah khan thuamhnaw eng ilo ro thil dang ang chi kha han khawih hmel him emaw han lak chhuah emaw te an neih hmel em? Thil dang hi chu an lak awm hi kan hmu miah lo mai a tunah rih chuan a pawisa khan duh ber ni maw kan han ti deuh mai a, i tikhanin drawer leh Silmera khan hai vak a, heta wallet an hmuh ang chhuna pawisa lo awm ta khan hmu an la a, tichuan an chhuak leh mai chu nih hmel a maw? Aw aw a nih chu. Tichuanin kha a ti lama kan sawi tak thuak ang khanin naute pawh tha an vo tih te khan nia naute kha thla engzat mi nge kum engzat mi nge a nih a tichuanin kut te kha a vo thaih nan emaw khan a han thlak reng reng em? Naute tak chu kut an thlak lova maw? A nu zawk kha au bengchheng lo turin an ti a, a kan hnawh sak a, bengchhena tiangai awm chuan naute pawh hi kan that ang an ti a, naute hi thla hnih mi la tling lo deuh hret, thla hnih la tling lo deuh hret a nih chu, mipa a nia maw? A rapthlak ka ti hle mai a, in fanu in chhungkua ka lainat hle mai chauh eng pawh ni sela kan police te a mi tlawmngai te inpekna zarah misual te pawh man an ni ngei turah ngai tel a chutiang chuan duhsakna pawh thinlung takin keimah lamah chuan kan hlan mawlh mawlh che a chutih rual chuanin in tan ngaihthlak nuam lo lam pawh a ni maithei a ka rilru lo awm chu khatiang tak mai hmai han tuam uluk vel kha a khua leh tui nihna chance pawh kha awm ve deuh hlek te khan kan hre ve deuh ngawt a maw tilai kha enge nangmahnin khatiang lai velin han thlir dan kha sawi te a rem em han sawi duh te nei em. Nia, a khua leh tui mi a te pawh chu ni ve thei chu an ni tho mai a, an ngam pat dan hi a hriat lo va, eng mi hian niang tih hi ih tlai hei feh haw hun ram kal mi pawh ni se feh haw hun chaw i dawn hnaih tawh boruak chho a nia, khang hun laia han luh ri ngawt mai khatianga kut han thlak a. Ah, inchhung han dap vak mai ngam ngawt mai kha chu a pasal te pawh hi a lo haw ve dawn tawh ang a tih ngaihtuahna te pawh mi pangngai chuan nei awm tak a nia. Ih, ama chu a pasal kan fapa hi a inkhelin a chhuak a ni tih te pawh hi an hria an lo chik viau man chu aw tih ngaihtuahna te pawh chu kan nei rum rum a maw? Aw aw. Tuna rawn sawi ang khan an fapa nia tuna a pasal infiam a chhuak kha An an chhungkaw hrim hrim hi an lo chiu viau te pawh a ni thei a, an hriat chian an hriat chian a nih a rinawm khawp mai kawng leh lamah chuan hriat chian miah loh ina va luh ai chuan an lo hriat chian an chhungkaw background leh an awm dan phung kha an lo hre chiang viau tawh te pawh a ni thei a ni mai thei a ni. A hre chiang viau tu te pawh hian ni ngem tih thleng te pawh chuan rilruah chuan a awm ve. Amaherawh chu helai tual chhung min ni ngei ang, ni ngei lovang tih lam chu kan sawi thei lo a maw? Aw, a dik reng. Huai taka han sawi ngawt theih kha a ni lo. Amaherawh chu ka rilruah kei pawh ruahmanna emaw eng emaw eng nge an chhungkaw chanchin an kal dan hre ru tak an ang mang e aw tih te kha chu ka rilruah chuan lo lang ve mai mai a. Tichuanin hetiang ang boruak tha lo hi enge misual chetna suhnu tha lo tak tak hi inkhawtlang hian a awm tawh thin reng em? Hetiang ang chi hi kan la nei ngai lo. Hetianga chhun laia mi ina han luh tila mi kut han thlak a, sum leh pai han lak chhuah a, tual thah hial a han invauna ang chi chu kan vawi khat tawnna niin ka hria an ti zeuh zel mi pawh hian maw? Hei pawhin ka hriat vawi khatna a ni. Anmahni kha i fate kha i fapa te kha hemi Maite road tharah hian an awm a tiraw khami Panthin lamah khan. Aw. Khami Venghmawr lampang ah Venghmawr ber atanga in rel lai atanga chhut khan in thumna vel a nia mahse a in khat a saw chu hmanni a lei min tuar avang khan an thiah sak leh ta bawk sia a Venghmawr berah ah pawh saw awm mumal lo ang deuh tluk an nia maw an veng saw in saw khat ang reng khawp a. Chuta chhapah chuan awm mang lo te sawn a ni hlawm bawk sia. An ina lut te kha anmahni hrechiangtu an nih a rinawm tlat a ni. Ngaihdan leh rindan leh ngaihdan sawi thiang a ni kan tih tawh kha. A chhan chu an pa awm lo lai tak an va nang ching a, khatiang te kha a ni. Tunah khan Pu Zodina khan a rawn sawi a, hetiang thil hi an khua hian a thleng ngai miah lo a ni. Amaherawhchu an. Misual an ina lut te kha an nu te khan tawng pai tiin a rawn sawi bawk a ni. An la man lo a, thei tawp chuin zawng sela kan hotute hian an phu tawk hremna chu pe ngei se tih kha duhthusam a ni. Awle, comment section lamah kan ngeidan theuh te kan lo sawi leh dawn nia.